Awle hei tunah hian vawiin ni 21 thaw leh ni hianin khawtlang huapa Isaka zawn thawh hnihna kan nei dawn a hei hi Thenzawl veng hlun zawl nuam veng chu a ni a Sunday ni khan helaiah hian an leng a khu khu an chhungte in a ni a tah khuan an leng a hemi dap aw hemi a pawl zawkah hian assam type pawl ah hian an leng a chuan a nu leh pa te kha heti lai an chhungte tho in sawti laiah sawn an leng leh a tah hianin ani pawh kha leng ve mai tur a ngaih kha a ni a an hruai phei a ni aw. Ah hetah hian a nu leh pa te an leng a thingpui te an in a ni chutih lai chuanin ani kha helai pawn lampang ah hianin naupang thenkhat te nen an infiam niin an ngai mai a amaherawh chu ani hianin helai vela lo infiam reng ta mai lo khanin a thlang maw. Aw a lirh teng a khalh kha thlang khu kawng a ni a khulai khu ih kawng a ni a tuna kan awmna hi zawl nuam veng a ni a pu sailo a lei let kan tih fo thin kha a ni ta a ni heta laia awm tura an ngaih hi a ni a thingpui an inchhung pawh kha a rei vak lo niin a lang chu chu aw a so pawh so hman lo a nih chu ih chumi lai vel chuan a ni chu khulai vel nichina kan hmuh tak kawng velah khanin a chhuk thla a hei helai helai vel phei an leng hi ni deuh ber mai umm tah hian a nu leh pa ten thingpui an in a in an in han ti ila a so pawh so hman meuh lo a nih chu an fapa kha an hmuh mai tak loh avangin ngaihtuahin umm an han ko dawn a heti lai vela infiam mai tura an ngaih kha naupang tlai hian an awm laih laih a a lo awm ve ta tlat lo va. Aw a pa ngaihtuah khanin a zawng ta a ni ih a zu hmu mai ta lo va tah chuanin ah a tirah tak phei chuan ngaihthat lohna em em pawh a awm bik lo turah ah a ngaih theih a chhan chu khatia naupang leng aw tah chuanin heti lai venga chhung leh khat te leh then rual tha ten an han zawnpui a an han au laih laih a an hmu ta mai lo va ih. Tih kha a ni a, ih helai chutiang vel bakah kha chu han ngaihven vak ngaihna kha an tan khan a awm hrih bik lo a ni. Khu khu ti lai khu khu motor te a awm khu khu ti lai phei khu kawng phei a ni a, khulai kawng phei khu zawh a zawh zel niin kan ngai ta a ni. Tin a lo hmutu ten an lo hmuhna lampang te han en leh tian an thingpui inna atang khan heti lai hian a awm a an ti a. Umm an infiam a tah chuan a nu khan a ko va a rawn chho zawk a a let thla leh a an ti a umm tah chuanin kawng khu a zu pawh ngei niin a ngaih theih ta a ni an zuk en chiang chiang chhin dawn a ni umm tihian kawng khu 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 ti lai pawn kal khu zawng tur te tihian a pawh thlak thei a tah hianin kawng hian pawh anga ah a kal ta zel niin a lang a saw ti lai deuhah sawn an hmu leh a ih khang lai vel chung lai vel te pawh chu i lo en en phei zel kan tum ang a umm tah chuan kawngah hian ti hian a chhuk thla ang a a lirh teng a nawr lirh te a kha a khalh ang a umm tih kha ngaihruat theih a ni a tin nizan lamah te umm nimin lamah te tawngtai lama thil hria te rawn a nih ah ten an han sawi dan phei chuanin saw ti lai in hmuh tawpna ber in tawpah khan a thiante nen an infiam tih a ni a khawmu chawi te a ni thei mai ang em chutah chuanin tawngtaina nen mi pahnih lek in kal loh chuanin in hmu thei dawn lo va ih mihring mit pangai a hmuh theih a ni lo tih te kha ah kha tawngtai a thil hria te khan an han sawi a saw ti lai tawp lamah sawnin innghah khawmna tur a ni a vawiin hi khawtlang huap a zawn hun tur atana ruahman a ni vawiinah hian khawtlang huapin kan zawng dawn a ni chuvang chuan ah khawmu chawi te alo nih tak tak phei chuan kha tawngtai a thil hre theihna a sawi ang deuh a a nih phei chuan a beidawn thlak hle dawn a sawtah ah nimin lama kan sawi tak rv ah kha in tawp ber chu a ni a. Khatah khami bul velah khan a thiante nen hmuh theih lovin an infiam ni angin ih an sawi a. Aw chu chu khawmuin a chawi a ni anga tih ngaihdan te kha a awm ta ruk. Tuna motor var awmna sawng lai velah sawn heng lai vel bawrah hian ah hmuh a ni a, ah hmuhtu ten an sawi leh a, ih a lirh teng a nawr lirh te kha a la nawr reng a. Chumi ni avang chuanin heti lai peng thla ah sawn a peng anga khi lampang khi zote kawng a nih avangin zote kawng lampang te khi a thleng chho ta mai a ni anga tih ngaihdan kha a awm a chumi ni avang chuan zote lampang te pawh kha phone vat a ni a tah chuanin Sunday zan khan hei heti lai Khu ti lai velah khuan a peng phei anga zote kawng a pawng a ih zote zote lamah te hian a chho ta vak mai a niang tih ngaihdan kha a awm a amaherawh chu ka mi zan la la Sunday zan khan kan han phone a engmah an rawn hmu thla lo a zote lampang yma hruaitute an fakawm khawp mai an ni pawh. Rang takin an rawn tlan thla nghal a umm hei hi tuna kan sawina hi umm kan awmna lai mek a hi pu Sailoa ram zawl nuam veng chu ni ta a ni chuan saw ti laia in saw ih a chung lo lang det det a saw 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 an lenna chu a ni a chuan saw ti laia dap in lo awm umm sawmi saw ih a bo lai taka nu leh pa te awmna kha a ni a sawt atang sawn a nu khan an ko va a rawn let thuak a maw an tih lai khan a let thla leh a kawngah hian a zawh ta ni tur a ni hemi kawng a thlang zai zai ah hian a zawh a chuan khitah zote kawng te khi khi lampang khi zote kawng awmna a ni tawh a dap a ni tawh a ah kan han kal a ih zote lam atang yma hruaitu te leh eng emaw zat in an rawn zawng thla bawk a amaherawh chu engmah hmuh an nei lo va amaherawh chu sawi tawh ang khan helai hian a peng lo a niang tih rin theihna chu khami ni vek khan sawmi liam nimina kan sawi tak ih lei awmna tla hniam awmna ih lei let tawp kawr ruamah sawn lei a awm a chulaiah chuan an hmuh thu kha an sawi leh a ni. Chumi ni avang chuan helama zote lama chho ai mah chuan khing lai vel khi a rinawm ta a ni. A chuan khi ti lai vel te khi chu kan zawng vek tawh a ih tlang chhip tak erawh khi chu a tlawmngai thenkhat an thleng chho te anih loh chuan a huho ang chuan zawn a la ni lo a vawiin hian a huho in khawtlang huap a ih dap runpui neih leh tur a ni a thawh hnihna atan vawiinah hian hei ih zing kar atang khan ruah sur char char mai a thawk chhuak a te pawh an zah awm a tlawmngaihna te mizo tlawmngaihna te a hlu hle a tiang hunah hian mizo nih hi a lo nuam thin a ni hei heng lai ruam zawng zawng te hi chuan kan han sawi leh duh lawk a chu khuti laia thlang velah khu dil te a awm thleh thluah a chuan hei helai ih ruam helai phei zawng zawng a hi Lau lui kan tih mai Pu Ruata khawhthla lui kha a ni vek mai a, hengah te pawh hianin chet sual palh theih vek a ni. Amaherawh chu lo hmutu khan nia kan hriat pakhat khan saw ti lai Lau lui a kaina tur atana lei an siam tla hniam pelh hlekah khan hmuh nia sawi an awm avang khanin chuti lai piah lam chu kan han ring ta a ni. Chu chuti lampang te pawh chu leh hei innghahkhawmna lampang te hei pan turin kan kal leh ang a sawi tawh ang khan nimin lamah khanin ah tawngtaia thil hre thei khanin a rawn sawi a ih in hmuh tawp berna in tawp berah khan bulah khan a thiante nen naupang te nen an infiam hmuh theih an ni lova tawngtaina nen lo chuan hmuh theih a ni lova mi pahnih khat tawngtaina nen kal ula in hmu ang a ti a. Ih amaherawh chu nizan lamah te an kal a an hmu lo a ni chumi ni avang chuanin thenkhat phei chuan khawmu chawi a ni thei ang em te an ti hial a ni awle vawiin ni lamah te chanchin thar eh eng emaw dang te a awm zel a nih chuan ka rawn tih zel ka tum dawn a ni inngahkhawmna lampangah kan han pan phei ve. Khi khi pu Sailo a lei let kha a ni a tunah hian an hmuh hnuhnun berna lampang en dawn chhin ila. Helai hian a chhuk thla zel ni tur a ni. A lirh teng a nawr lirh te a kha a nawr a. Hei heti lai ruam tih mi lo awmna lai velah sawn an hmu hnuhnung ber a ni. Hei tunah hian RV ah kan innghak khawm mek a. Vawiin hi khawtlang huap a zawn runpui neih tur a ni. A khami laiah pawh khanin enge ram chin hre deuh ve te i lo phak zel in tih khan a mual tuam hian in tuam dawn teh aw tih dan phawt mai ila a tha nge aw aw ti khan aw khalai kha i lo lo e lo ta che ram chin chang hre deuh aw ram chin hre deuh kha pu chhawn ang ni chu kha deuh tawh a helama rorel khawm deuh te kha kan awm loh chuan maw Sar te pahnih pawn rawn thawk chhuak ve a nih hi officer lian the diamond gold club sar te pawh tihian zawng turin kan thawk chhuak dawn a hei kal nguah nguah mai vawiin hi ni 21 thawh leh ni march 23 a ni. Chuan sawi tawh ang khan helai vel hi hei hi hmuh tawpna ber chu a ni ta a ni tunah hianin zawng turin kan thawk chhuak dawn e. Hei heti lai hian RV tur pandal an zar dawn a ni. Umm kan chhuak zawng turin kan kal a hei kan intlar thliai thliai a then saw lamah te ah an lut a tikhan hei a vang ang reng khawp mai a hnuhma han hnutchhiah em em awm bawk si lo va amah hianin nawr lirh lirh teng te tak te ah worker ke ang chi deuh kha a nawr a motor lem ke a nih chu a ni chumi ni avang chuanin kawng a zawh ngar ngar te kha rinawm ta a ni a nih loh pawhin a buai a a bo ni tih inhria a buai a ni erawh chuan le hnim te pawh tawn chiam thei tho a chumi nih loh kha chuanin a nawr lirh kha a nawr anga a kal nal nal mai dawn nia ngaihna kha a awm a chuvang chuanin a pen lutuk te kha kan han ring lo deuh a ni a thenin khu lampangah te khuan an lut thla tawh a ti hian. Umm tumah in hriat a ni tawh lo va khang kha ih amaherawh chu a nunphung hrim hrim ah hian. Hnim tawn hlau chi a ni an ti a, hnim a tawn dawn pawn a then te phei chuan a hria ten an sawi dan chuanin a chapal a hlip a tikhan hnimin a lo bah pawh a buai mai thin kha a nih avangin eng emaw chenah hnim a tawn lutuk kha kan ring lo a, ring lo ti mai ila sawi tawh ang khanin an buai a bo ni tih inhriatna a nei hlauh a nih chuanin tum loh deuhin pal buan pawn ve thei tho tlat a ni. Ni ni hnih leh aw ni hnihna a ni ta Sunday tlai dar khat vela a chin an hriat tawh loh kha hei pawhin thawh leh ni ah khawtlang in kan han zawng leh a a dam a nih pawhin ti teh ang a chau viau ve tawng a chaw te ei tawh lova tin ruah a la sur ngat ngat a thil ahh a bo ni tang khan ruah a la sur ngat ngat a ni. Hei tunah hianin mual kan dap chho a saw kan piah lamah te pawh sawnin tihianin kan intlar chho va. Mi eng emaw zat in hei keini lam pawh a piah lamah sawn an awm bawk a tihian kan intlar a hmuh thui hleih thei lo a kan zawng dawn a ni dawn a ni pawn talo kan zawng a ni u zir i chau em chau lo ve mizo nih hi tiang ni khuah hian a nuam thin a ni zawng zel ang aw. Heng lai vel chu kan han zawng a hei awm kan la hmu lo a ni e chin a kan chhohna atang khan a thui chho tawh viau a ni u zirai hah tawh em. Tihian kan han in len in kan chho va. Hemi lai piah mual lian leh maw hmun mual leh helai mual inkar mual zuk an sawi dan chu khalai vel khan lungrang ngaw la han thleng lo deuh kawng lo ah kawng ah ni lo kawng ah tho nia kawng ah tho an kal ang Tinge midang hi vak chhuak chhuak an awm tawh em? Aw chu chu tuna han hmu tu te chu ka rin danin hei kan pastor leh te kal anga pang dinga te maro te mi tam tak an kal ka ring a chu pawh Khi ti lai lungrang pangah khian a nawr lirh kha an hmu niin an an hmu a chu chu chumi lam pan chuan kan kal ve dawn a ni hei kan zawng ve leh dawn a umm khi mi a hma a kan zawn nimin a kan zawn na chhak hlek vel hlek kha a lo nih chu an hmuhna chu umm a hei hei. A kalna hi heti lamah hian a kal a nih chuan rinain a kal thei ang reng dawn khawp mai umm hei hei kalkawng hi han en ila tia lan ang ai hianin a chho in kawng hi a nal a a chhe phian mai a tunah hianin tiang an hmuhna lam kha kan pan dawn a a hawl a nawr lirh hei han en ila tilai hi a thleng chho a nih chuan umm kal thei ve khawp mai khi umm. Hei lai chho hi sawi ang khan lungrang ngaw pan chhoh na a ni a chho zet mai a ni umm kawng tum khat a ni helai lo pawh hi awm tho na chungin. Hei ram ngaw te hian en ila engtin nge heti lai lai hi a thlen chhoh theih. A kal ve hle dawn tihna a ni kal theih tak chu ni dawn tihna a ni hi. Hei sa channa te pawh khi chuvang chuan heng lai pawh san chan chuanin dai hnai che reuh tak chu a ni lo hei an rawn kal chho a hei kan chho sang ta khawp mai a a kal thei hle a ni helai zawn velah hianin a tawlai ke kha ke pakhat an hmu a chuvang chuan helai hianin kan inzar pharh dawn a ni lungrang hi kan dap chho dawn a ni like subscribe chuan hu hu ti lai thing awmna bul khu a tawlai ke an chharna kha a ni e he tawlai lir ner lir lir teng ke an chharna kha a ni naupang JCB ke lem a ni a an ti a a hria ten he lai khuan khu khu lai khuan an inzar pharh phei a khi lamah khian a thenin tha te an lak an thu hah chawl ni tuna kan awmna hi sang deuh tawh mai nia engtin nge helai thleng thleng hi a kal theih peih zawk ni amaherawh chu chho kal lampang hi a thei an tih avang khan kal nal nal a nih hmel a hei chho deuh mai nia lai lungrang pang chho hi lungrang hi kan chhuak chho amah pawh hian a chhuah chhoh kha a rinawm riau mai. Chhakah khian an inzar pharh bawk a khi khi te khi eh uzir chau te em ka lai awmna vel kha a ke an hmuhna chu ni an ti tawlai ke saw piah sawn tisawn an rawn inzar pharh zel bawk a. hmuh theih tawh loh. Khitah chhuah chho ah khan ka hria khilai vel kha chu tawh a ni. Tunah hian kan inzar pharh ve dawn tihian kan chho tlang anga a mualah khitah information an rawn au dan khan lungrang tlang thlamah kan inhmukhawm dawn a ni hei hi lungrang chu a ni deuh tawh mai a a ruam hi a nuam khawp mai a rai nuam a a ngaw chhung hi hahdam thlak han thlen chhoh chuan. Tihian tunah hianin dar khat vel a ni a. Khu ti lai kan thlen chhoh kha a motor ke a hmuh kan hmu an tihna kha an chharna kha ah kan thlen khanin 12 leh minute 40 vel bawr a ni lungrang tlang hi a thleng chho tihna ang a ni dawn a hei a ruam hi a zauin a rai nasa mai si a tam hneh a ngai dawn khawp. Mai a zau si a, khawi laiah pawh hian kal theihna a ni vek tawh a, ah eng ang mi tan pawh ni sela kal harsa tawh lo vek a ni. Chuvang chuanin dap chhuah kim hi a har dawn a ni hei lai pangper mual saw ramah te sawn a la tiang ah mual per nuam tak mai hi a ni vek mai si a hmm engtin nge a kal ang tih kha hriat thiam a har ta khawp mai tihian saw ti lamah te sawn intlar phei ti hian kan han kal chho a khi lamah khian an awm bawk a aw tihian hei lungrang. Lu atang khanin a mual pakhat leh hi tian chhuk zawngin kan han dap thla leh dawn a khi lamah khian an rawn intlar thla bawk a he lamah hian rawn intlar thla leh bawk a kan chhuk dap leh chhin dawn a ni lung lung rang lu kan han lawn chhuak a chuta tang chuan ti hian a chhuk zawngin kan dap thla leh tihna a ni saw ti lampang sir saw. Motor ke a motor ke kan hmuhna lampang kalkawng kha a ni a a lehlam pang side ah sawn kal an awm chhuk thla an awm bawk a. Tunah hianin RV lam kha kan pan dawn a chhuk zawnga zawng thla kha kan ri khi mi lungrang tlang kan hmuh chin kual zai zai a tlang tawp. khi kan hrut a chhuk zawngin kan kal leh kha a ni a ih kan hriatthiam theih nan chuanin khing lai bawr chho a zat ve chung si tlang chung zawl a thlen hma si chiah khianin an motor ke a motor ke kha hmuh a ni a engtin nge kal theih zawk tih hi ngaihtuah tham a tling a ni a kawng kha nichina kan en ang khanin a tha vak lo va zo kawng satliah mai pawh a ni lo a ah. Mi pangngai tan pawh kal harsa tak a ni. Hahthlak tak chho ulh tak mai a nia. Khi lai khi engtin nge chhoh theih khi tin a lawn chhohna la awm vel tur lai hi khiti lai bawr vel khi a ni a. Khi lai tang hian engtin nge chhoh na chang a hriat a engtin nge a pan chhoh zel tih lai a phei khi chu ah ngaihtuah tham tak a tling a ni. Tunah hian RV lam hei thiante nen kan pan leh dawn a midang kan thiante dang hian tin nge an awm kan hre lo a a chhuk thla zawngin in zar phar ang u tih kha a ni a an thleng thla tawh zawng nge kan hre lo va eng khimi tlang liam te pawh khi thawh leh dangah te chuanin ah hrut a ngai tawh maithei a ni tin tunah pawh hianin a kal tawk chu an awm tho niin ka hria. Tunah hian hei a thleng hmasa apiangin heti lai RV ah hianin dal an hawp a chuan eng emaw zat ram lamah an la awm bawk a haw rual tak tak theih lo va. Tihian tun thleng hi chuanin umm a motor ke kan hmuh bakah kha engmah thu thar hriat kan la nei lo a ni.